Awle, story ngaihthlak chhunzawm leh dawn ila Demon's Desire chapter 13 ngaithla ngu aw. Engtin nge kan tih dawn? Ah, kan awmna hi engvanga tumah lo kal lo nge nia? Ah, lo kal pawh ni se, pawn lam atang chuanin chhan kan ngai tih pawh an hre tawp lo ang. Kan mi hur herh pa lah chu Maria, a tawk, tunah chuan kha kha sawi lo teh ang. Ka phone hian Zothansanga tih kha call ve vat teh aw, ka ban hi a hit mup mup tawh a, ka khua tisik dawnin ka hria nia aw. Sehchilh nawk chuan ka ti ta hrak a. Kan motor awmna hi a pawn lam atanga a hmuh tlang thei loh kha nia, chhung lam atang erawh chuan ka hmu chiang lutuk tlat thung a. Private garage a ni maithei, motor awm ho hi rawn lak chhuah mai tur hmel a awm lo a, Maria-in call a pick thei lo tih sawi chuanin ka rum chhuak hak a, ka dar ruh hitna ṭulh ṭulh avang chuanin ka ṭhen leh sawk ṭhin a, pakhat mai ni loin a pahnih hianin ka ti che ṭha ngam tawh lo a nih chu. Chah fai viau mai lah ka mittui chu a tling ve pam tawh. Chris, Chris-a kha, Ni loh, Chris tiin ka save loh, Lera tiin aw. Khawl vat teh, ka ban hi a na lutuk a nia. Ka tap aw lek lek tawh a, Mary chuan a call leh nghal vat a. Flatty, eng nge game khelh lai hian min rawn tih buai ziah a? Ka dah a tih rual chuan, Christopher! A dah ka hlau lutuk chu ka rak nghal tung a, a hming ka lam tawp lam chu ka tap titih tawh. Ka ban hi a bung dawn ni maiin ka hria a, a na zual tulh tulh leh nghal. Hey, i chap, tinge i chap ami? A rawn ti ta nghal vat a, a la dah lo chu ka lawm bawk si, ka ṭah nuih titih ringawt a. Mi, misual in min um a, car chhungah kan tang, min pui rawh, ka ti nghal sawk sawk a. Motor darthlalang rawn beng tu vang chuan ka phu zui chiam leh nghal, ni dangah ka duh loh thei nen Andy ka mamawh ṭum ber a ni hial ang. Hey, min bawl lei rawn tum a nih chuanin Jerome-a meeting na awm avangin i tih tur hre lo min rawn bawl a tih rual chuan Christopher, ka ban a tliak a nia aw a tawng pawt chat chuan ka ti ta vak a, ka tap chhuak nghal hawk. Ka hlauh em em vang pawh ni loin ka ban hi a na tawh lutuk tlat a, kan inbawlin kan infiam ziah a, ani nen kan awm dun hi chuanin thu tak hi kan pai lo dun lutuk a, ka tih der leh tawh maw a ti ni chiang mai. Fiamthu ka tawh der si lo tun tum chu. Min khawih thei lo tih ka hria a, pawn lama awm kan mi hur herh zet a saw, ka hlau tawh thak lo. Shillong ah pawh khanin zanah kan hotel awmna kha a man a tlawm bawk nen mipa leh hmeichhia kan inawm pawlh deuh nuk a, kan floor ah ringawt pawh khanin mi ze chi hrang hrang kan awm a. Zan reia dorm a mipa rui chhe zet kawngka rawn chum dawt dawt ching te pawh kha an awm nuk a. Mahse ka room a an rawn luh thei lo nan room ka luh veleh ka inkalh khum nghal tlat zel a, zingah chuan engkim kha a lo pangai leh vek zel a, khang hun lai khan hreawm viau mahse min ti chakin ka huai phah ka ti lo thei lo. A lo kal nghal tur thu sawi Maria nen an inbe nghal daih a, ka tawng tha thei tawh lo miau a, ka aw khur sai dar dar nen chuanin kan inbe pawp har dawn em asin, chu loah Maria-in kan awmna hi a hrilh chiang thei zawk a, Ka hnunga rawn kal kha ni miau a, seat nghen chhan chu ngheng datin mit chhingin ka hmui chu ka pet fan fan a. Nangmah vang vek, tinge lo kal har viau? ka ti ta vak a, a thiam lo a ni lo tih chu hre tho mai la, ka na leh rilru fim lutuk tawh lo bawk nen chuanin inbun thawlna ka ngai ni ber mai. A hmel inthiam lo hmel chu ka hmu nghal zat a, kan misual pawh a beidawng a ni mahna, a reh vang vang a mahse a kal hla dawn lo tih ka hre ve kar, a car kha a ni miau alawm. Tihpalh ka rawn tlan nghal alawm, kawng rawn kan chhung nen khanin tlai mipui tam lai lo ni bawk nen a ti sap a, ka na tuar hmel a hmuh takah chuanin hrehawm a ti tak zet tih ka hria. Hrim hrimin khatia va tih chiam kha midang pawn pui en an en loh che kha, i rui emaw an ti fur ania aw, mi ka rawn tawh phei te pawn an sawi zui zel che nia a ti ve nghal hlak a, kan va han inngam tawk thei tak em, hauh let ka tuar ta daih chu nia. A awm ve tho e. Tunlaiah mi zak thei lo tak tak rui buai an awm a, khawlai leh lai lo pawh ngaihtuah zo lo a, zahna chang hre lo an awm chawk tawh a, chu pawh kan kum rualpui an ni zel leh nghal a, veng chhung chu sawi lo, khaw en lai ngei pawh zah zo tawh lo te pawh an awm a, kawng sir leh khawi khawi maw laia chat thla tawp tawk lah bang lo, chung ho ah chuan min ngai pawh ni mahna. Tunlaiah chuan mite hi an fing nge an sual tawh zawk? Mina zawng, hmelhriat loh te buaina inrawlh mai mai duh lo an awm tawh a, mahse hetiang kan thlen em em chu ka ring bik lo a, tih zah kha ka tum em a ni. Ka ngaihtuahna awm tawh hi chu ka ti leh tut tut thin miau a. Maria Bawihte, lo chhuak rawh, ka ti palh, ka ti hlau che a mahse ka insum hman ngang lo a nih kha. Mi tam tak hmaah min ti mualpho lutuk a, lo hawng la kan inbe dawn nia. Aw, min hmangaih tih ka hria. Ka sawi chu inbia ang. Nem zawk chuanin a rawn ti a, ka lo ner sawk mai. Tenawm lutuk ka ti nghal hap a. Ka hmuh lai leh hriat lai ngeiin hmeichhe dang Bawihi a tia chuan Maria-i a hre lo der bawk a, tunah ka hmangaih che a ti ni chu tennawm lutuk mai. Mipa ho hi chu rinchin tawk neih vek tur a nih hi tih ka chiang ta kuar mai. Dawt, min bum a nih kha. Maria-i aw zuai raih chuan a ti a, ka khawngaih hliah hliah. Chengamila chuanin hmanah min hnem ang khanin kuahin ka hnem ve ngei ang. Mahse kuah chu sawi loh, chet pawh ka che ngam lo chu nia, tawng pawh ka tawng hlei thei tawh lo. Ka tawng zawnga ka che pawn ka taksa chu nghawr a a na vek zel. Lo hawng ru, in tawm bau reng thei dawn lo ania. Ha, chanpuitute emaw, midang lo kal inring anih chuanin maw in nghak thlawn dawn tih hre rawh u. He hmun hi kan khar tawh. Maria Bawihte, i hriat kha nang chuan ka patea te building a nih hi rawn chhuak vat ru hrep hianin ti thawtin motor chu a rawn chum leh dawt a, Maria phu nasa lutuk chu ka khawngaih zawk, a duhzia ka hriatpui a, a thianghlimna hial a hlan mipa in tiang hian a chungah a che nia. Bike rawn ri vung vung leh ding ri tuar ka hriat rual chuanin ka thaw chhuak siai siai a, darkar khat pawh la tling lo mahse a nghaktu tan chuan a rei lu lai em a ni. Dawngkima aw rawl ring zet a rik rualin thil ri nghal burin a zawm nghal a, motor dangin a hliah miau vangin eng nge thleng chu ka hmu thei tawh lo. Flatty! Flatches! Khawngaih in awm le Ruatsang! Tih leh kan awmna motor chu a rawn ri dawr a, Marain lawk a hawng thawmin a zawm nghal a. Ka thin chu a phu dup dup a, ka dar mai pawh hi a na tawh loin ka hria, ka awm ruh thleng hian a na vel vek mai. Khai a! Tih ri ka hriat chuan ka meng a. Min rawn khawih mai a tum chu ka rak nghal that. A ding mar leh nghal vat a, min khawngaih hmel taka min enin a phone chu phawrh nghal vat bawk a. A tawng dan atang chuanin motor lo khalh turin tu emaw a hrilh tih ka hre thei. Jerome-a meeting a nei a, a call a chhang thei bik lo a ni ngei ang. Reilo te ah, reilo te tak tak nghak leh lawk ang aw. Rawn kun hniamin ka hmai bulah chuan a rawn ti sap a, aw pawh ka ti thei tawh lo, ka en kawlh ringawt a. Ngeinat awm deuha rawn nui sukin a lo let leh tur thu chu a sawi nghal sap a, he pa hi chu chim awm thin viau mah se a hmel pawi sawi lo zet hianin hmeichhe tam tak chu a zunah hian a lo uai tir dawn chauh a ni. Mirei pawn mit khap lek loin a lo en tih ka hriat chuan ka nui hak a, chumi rualin ka then leh sawk tho. Mawli, na nei chungin i la nui a nia, i tan enge ka tih hi lo en rawh. Nui var var mah se a mit mengin thu dang daih a sawi thung a. Hei hi Jerome-a nena an inanna, an hmui hmangin nui mah se an mit mengah erawh chuanin danglamna ka sawi fiah thiam si loh. Hlauhawm rukna riau leh pawisak nei lohna hi a lang leh thin a, chu thil chu ka hmu thin. Lerah khawngaih kal dawn, a kalsawn tur chu thei leh thei loin ka ti ve hram a. Umm, Jerome tih loh ah chuanin nangmah chhan tur leh tanpui tura i mi koh ka nia, i na tuar lai hmu tur chiahin ka lo kal hleinem, lo hahdam rawh, i dar ru pel a nih kha, pawh a ngai dawn a, i tan chet loh kha tha rih ber. Mit siai sakin a ha var rual that lang chuan a nui leh sak bawk a. Sang, dawngah va khawih leh nia, engtinge ka ti dawn, ṭhelh dawn ila ka hre ngai bawk si lo ka hlau ve deuh, a thi ngem? Mara-in ka bula rawn ding chuan a rawn ti ta chiam a, Chris-a'n insual a thiam zia ka hria a, khatiang mi tenawm kha chu khawih hrep rawh se, ka rilru chuan ka ti vak a, sawi chhuah chuan Mara-i ka veng thawng ve tho bawk nen chuanin tawng lo hi ka tan a him, tuna ka buaina pawh hi ka hmui zet zet vang vek hi lawm, ka thinbu tut vang nen. Maria, a thi lo ang, tah hian lo thu la i thiannu hi min awmpui zawk teh, ka ti sap a. A khawih dan ka hriat ve miau lo vangin engtin chiah nge awm ka hre ve tlat lo a, mahse a thi awm loh e, ka rilru in ka ti ve hmiah. Mah, mahse, ti bah nakin a hui pap a, ngaihngam zan lo chuan a rawn thu thla ve ta nge nge a. Driver seat bul zawnah chuan hawngin a thu a, Chris-a te lam chu a hawi leh zauh thin. Kei chu ka tha vel phu et et chu ka ngaithla kar a, Chris-a motor chah rawn thleng har ka ti lutuk chu ka rilru in number te ka chhiar ta ringawt a, hrep chuan ka hmangaih ti sup in ka chalah hmui lum thur thur in a rawn nawr vang vang a, ka harh zawk mai. Ka muhil nge ni khaw hre lo in ka awm zawk pawh ka hre lo, ka number chhiar lai kha 25 thleng chiah ka chhiar a chuan tun hi ka hriat leh chu ni mai a. Ka phone che a, nui saka ka tih chuanin mit chu a rawn ti zim nghal sun a, a bula Dave ang deuh pakhat zawk kha a melh nghal run a, chu pa chu a kun nghal daih a, a phone a call tir tih ka hrethiam nghal mai, a hmaa meeting an nei laia ka call palh thin lai pawh khanin tu ber emaw hianin an rawn chhang thin miau a, Mike motor pakhat ko la, sawmi lak tlak loh pa saw kalpui ru, chuan nakinah ka hmu duh dawn ania, Chris min rawn zui rawh a ti nghal sup a, a naute thu a pe kual vel chu ka thlir reng a. Zothansanga hmel ka hmuh takah chuanin ka taksa chang chung te kha an reh nghal tial tial a, ka hmangaih min ti nih kha. He pa tluk tur reng hi khawvelah hian an awm pawh hi ka ring lo. A naute ho thu pek kual danah chuanin a ti thang tih hi a hriat ngawih ngawih bawk a. Damdawiinah ka hruai ang che, i tha leh vat ang tih ka tiam a che. Ka hmai bul chet a rawn kunin a rawn phun sup a, a mitmeng dum fiah thim rup chuanin amah ring turin min ti tih leh a thusawi a ti hlawhtling ngei dawn tih chu a ti lang chiang lutuk tlat bawk a. Ka ka che ngam lo a, a na lutuk a ka ti ve ta sap a, min duatna mitmeng a khatin min melh run a, chuan he mipa ka hma awm mek hianin Min venghim thei tih ka chian lutuk vang nge ka ṭah zu han chhuak tlat a, a hma zawng pawha ṭap thei lo kha Jerome-a hmel ka hmuh meuh ah chuanin ka rilru no zu han chhuak tlat pek a, ka hria min ring tawp rawh thaw chhuak hawkin a ti leh sup a, ani Irene hi ka nei lo, buaina ka tawp piangin ka tan a awm a, Tunah pawh khan police emaw lam ai chuanin amahni kha ka ngaihtuah hmasak ber ni. Ka bu nghat a hmuh chuan nui sukin ka hmuiah a rawn fawp vang vang a, midang an awm ve reng a mahse a ti tho, a hmui a ti che lo a, a rawn nawr vang vang ringawt a nih chu. Good girl, tuna ka fawh dan che kha chu ka rilru ka ti hmul miah lo ania aw ka hmangaih. Dam dup chuan a rawn ti a, a vei nuih nghal suk a, keipawh a thusawi vang chuan ka nui ve hak, mahse ka awm ruh phei chu a rawn na leh nghal thawt a, ka hmui chu ka pet ta vak a. Hrep hian Chris, a thiannu Murray nen khanin lo va tlan hmasa ula, engkim kan thlen rualin an ti thei tur a ni. David motor kha ti hrawkin a ding vut a. A over coat fua leh lian zet chu a phelh nghal hlawk a, a coat pangngai chu a kilh chiah phelh bawk a. Mike a tipa chu over coat chu a pe nghal vut a, Chris leh Murray pawh chu an tlan chhuak ve nghal. A rei lo ang, ka hmangaih, ti supin a kut lian leh hrawl zet chuanin ka hnungah a rawn rawlh lut a. Pakhatin ka malah a vuan ve nghal vat a, a nat ka rin nen a kut dam dan chu mak ka ti hial. Chuan tun lawkah hianin vawi engzat nge ka hmangaih min ti tawh. A aw thum dut leh ri bul deuh hmuk nen a inmil ring lo viau mai la, Jerome a sawi ama atanga chhuak a nih chuanin a inhmeh leh vek thung si a. An motor hunna lamah chuanin min pen phei pui nghal pawk pawk a, a awm zawn atang chuanin a khabe ruh lian leh pa zet a hrawk bawk che ralh ralh chu ka thlir ta reng a. Chris-a biak kha amahni tih ka hria a, mahse Jerome-a a rawn lang hlawl a, Chris-a pawh ka thlamuanpui tawh nak a laiin Zothansanga bulah hi chuanin ka hlimin ka him zual bik hluah hluah. Hnu hma hnutchhia awm tur a ni lo, motor bul kan thlen chuan a ding dawt a, Mike-a a ti zawk chu a hrilh sup a, hre chhuak thut ang mai hianin min rawn melh chhuk nghal ngur a, ka lo en reng tih hmuh chuanin nui sukin engkim a tha tiang hrimin a mitmeng dam ruiin min melh thung a, a naute biak dan leh Kei min biak dan dang ta hlauh te hianin a tan mi special tak ka nia min ngaihtir a, mak ka ti. Motor chhungah pawh chuan min pawm hlun a, engmah sawisel ka tum buai lo. A taksa hian ka hahdam ang hianin khawiah mah ka hahdam ve lo miau a. Ka tihpalh, ka chalah rawn nawr vang vang chuan a ti leh sup a, mit ka khap fak fak a, Dave motor khalh chungin phone glass atang chuan a rawn hawi zauh chu ka hmu hman hram. Mahse ani chu ka nel ve tawh a, engah mah ka ngai duh lo lui tlat thung a. Damdawi inah pawh chuan min pawm kual zel a, kan hnungah Chris, David leh Maria-i min zui ve zel bawk a. Doctor in ka dar ruh chu a pawt chiah chu ka inrin hmain ka mittui chu a rawn hnam sawk mai. A na lutuk chu aw pawh ka chhuah thei lo. Chris a sawi angin hnung zawnga ka kut a pawhna lamah khan a ru pel a, min rawn delh leh kher nen khan duhthusam in a na hi ni ringawt. Ka kal thei tawh, min pawm leh tum chu ka lo ti nghal vat a, nui sukin a ding mar ve leh nghal mai a. Ka dar atang ka ban an cher khawng chauh bawk nen ka lan dan maksak zet tur hi ka hre lawk. Thla hnih emaw, thla thum chu ka hmang thei dawn lo chiang a, chumi chhung chu ka nute bula awm ka dil a, min chhang duh thak lo a nih chu. I bulah ka awm reng a nia ti supin a over coat lian zet chuan min rawn khuh hlun a, Jerome-a nen kan inhmuh hmasak ber zan khanin tiang deuh reuh hian kawr min pe tuk khan a ti tawh a, ka hre chhuak zawk a nih chu. Ka ah hman tawhah khanin tiang hian tuin emaw a ti a, khatih lai kha chuan maw misual i nia ka ti chhuak pawng a, nui sukin min nem kal dat dat a, an aw pawh hi a inang lutuk tih ka hre chhuak, mahse a ni thei lo ang, Jerome-a sual lai kha a ni bawk sia. I ban a tliah tawp loh kha aw, i dar a nih kha. Hotel ah Jerome-a te room ah kan awm a, Maria i riak ve dawn a, Jerome-a'n hna ka nei a tih vangin inah kan awm phal loin hotel lam kha min panpui ta kha nia. I ninawm a tliak nena in ang reng aw, ka ti ta chiam a, min chhaih leh hi chu ka rinsa reng a nia. Maria i ka khawngaih rualin kan man chhuak hi ka lawm a, ni lo se chuan a bum char char dawn tihna nia, an in a hmangaih em em laiin Tenawm hianin a video sial tawk ka nei nia tih leh a phone rawn play rual nghal a, phawk lutukin Jerome-a chu ka en zui nghal vat a, a mitmeng rum zetin min lo melh a, za lo lutukin ka nui sei ringawt a, khawlaia ka awm dan kha a rawn play a nih chu. Kha chu ka tih lai chuan. Kha chu baby kan sawi that fe ngai ang, zan in chu muhil phawt ru, mamawh in neih chuanin i hriat kha, nakinah fee pawh an rawn hruai vat ang ti supin ka chalah a rawn fawp zeuh a, fee ringawtin ka rilru luah leh tawh. Aw ani kha ka ti zauh a, a hmelah a hrethiam tih ka hre reng mahse hre lo ang hmakin mithmul zu han kan duh uk chauh ania mawle. I sual lutuk ka ti ta vak a, dawngkim lo a chungchang ka zawt tih hre ve reng sia. Awle, awle, ka report lo ang. Ka hmeichhia kut a thlak ngam che nih chuanin hremna chu ka pek tur a ni. Maria, i hriatthiamna ka duh nghal e. I thiannu chung a thil tih hi en liam chu ka tum lo a, mahse ka hotel chu nungdamin a chhuahsan ang, ti supin a kut chu vai thuak a, Chris-a ko nghal sup a, an inzui chhuak nghal. Sang, ka ti palh, mahse Jerome pa zia leh chhiat lo zia kha chuan chuan Chris-a kha a kiu teuh e. A sawi leh nghal bawrh bawrh a, tun tum chu dan ka tum lo. A rilruah ngaihtuahna dang a len loh hialna turin sawi hrep mahse ka khap dawn lo bur. Fifi i an rawn dah a, zanah erawh ka banna inah min tur ve ut ut avangin mutthilh a har phian a, ka saisir thei bawk si lo a, hrehawm tak a ni. Enge? I buai dawn lo alawm. Zothansang ka duh reng reng lo aw. Bang kilah chuanin ka ding ran a, ka hmaa kamis ban hnawl tawm rawk rawk a, dingkhawng luah chu tur lutukin ka melh khai a. Baby ka hmuh vek tawh che kha. Aw, en mai pawh duh tawk loin ka a tih lai chuan Hmela ka ti ta chiam a. Ani chuan naupang ang maia nawrh kha sim la, lo kal rawh le. Dam lo lai khawi duh tur khawp ka ni lo tih chu i hriat kha. Nuiza aw lutuk chuan a rawn ti leh sup a, kei erawh chu ka meng alh teh ngei mai. Tlaiah, tlaiah mi rei lo kal kawi dawn tho a, ka nghak mai ang. Namah kha va inbual hmasa rawh ka ti ta hram a. Ka hlauh vang pawh ni hran loin ruak kal ngata inbual chu ka taksa a ti danglam nasa thei lutuk a, keimah zawk hi dik lo hmasa ka tang zah zel a, a hreawm ka ti. Baby, a rawn ti kul ruih a, a hmaah min inbualpui pawn ka secret part a khawih lo thei si lo a, ah ka duh lo hi ni tawp mai ni. Sang, Maria-i rawn inhnit hlawp hlawp chu a ngaihna hre lo zetin ka ding at a, Maria dik lo awm ami? ka ti nghal vat a, Jerome-a room lam pana a pen sawn nul nul chu ka melh zui hram, ka dar ruh ber a na a, ka kiu leh ka kut chu ka hmang thei phian tawh. Sang, Dawngkima, Dawngkima kha a ruang an char a. Engtik laiin nge ka phone chu ka thlauh ka hre lo. Room lam ka hawi chu Jerome-a kawngka biang nghengin thatchhe deuhin a lo ding khawng luah a, mi lo melh ngur bawk a nih chu. A kamis kha a lo phel tawh a, a six pack lang thla riah te, a six pack lang thla raih leh a V line chiang lutuk pawh chu ka hmuh hmaih lo. A mitmeng chuan min aikaih tlat ang mai hianin ka che sawn thei lo a, khaw dang reng ka hawi sawn thei hek lo a nih chu. Shower hnuaiah chuanin ka ding leh ta nge nge a, hnial tum viau mai la, Maria i rawn kal leh dawn si lo a, keimah zawk hi ka chhuah ngai. Dawngkima kha chu ngei viau mai la, nunna a chan em em hi chu ka duhpui bik lo, nunna chu pakhat chauh kan nei a, eng ang mi pawh ni la, thil sual tak tak ti thin te pawh, mi fel tak tak te leh miausa leh ri thei thlengin nunna chu kan neih zat hi a inang vek a, pakhat chiah kan nei a chuvang chuan a hlu lutuk tlat a. Ka duh tih vang ringawtin a neih thei lo a, a lu em mai a, a tangkai bawk si tiin tam tak a dah that theih bawk si lo. Chuvang chiah nih kha kei pawn ka nunna dah kham a ka pu leh ka nu tan ka beih. Min hrilh tur i nei em? ti sup ah chuanin ka harh zawk. Ka dam loh ve deuh reuh vangin inah ka tawm chawt a, chhunah Jerome hna a kal chhungin ka naute duati nen hianin kan inkawm thin a, tlaiah Maria i class bang a rawn lut kawi leh zauh thin a, Ka nu leh ka pu, ka dar ruh pelh chungchang leh ka thil tawn kha kan hrilh ve lo a, an rilru hah leh dawn lutuk tlat a, ka nu phei chuan min sermon khum leh chiam a ni mai. Ih, ka chhuak lawk dawn aw, nang pawh tlaiah hotel ah ka li ngai dawn tho a, ka ti hap a, min chhang loin ka t-shirt hak chu min phelsak nghal a, ruakin a hma chuan ka ding leh ta teuh mai le. Dik tak chuan ngaiah hian ka nei ve tawh lutuk a, zakin duh lo eng ang mai la, he ka hma a mipa lian leh thu duh zet hianin a ti lui leh dawn tho tho tih hi ka hrechiang thawk hat tawh bawk a. Zanah khum khatah taksa insi chetin kan mu a, ka taksa hi chu a hmu ngunin a hrechiang tawh lutuk tlat a, a rei tulh tulh a ka duhna a zual ve tulh tulh bawk a, ka taksa khawia duh tawka a sawngbawl phei chuanin Ka ngaihtuahna nu bulh nen ka inven ve na te chu ka theihnghilh leh vek thin. Mahse mak takin a pawi tur chin chu a khawih ngai miah lo. Mary chuan Dawngkima kha a hmangaih vangin a thianghlimna a hlan a, chu pawh Dawngkima'n a thlem ve reng thin avangin hmeichhia chu kan rilru a lo no ve nge nge bawk zel nen kan duh leh hmangaih ber te lakah chuanin kan lo inphal leh nge nge thin a. Mary kha chu ka dem hran lo, a hmangaih tan a inpum pek a ni ve mai a. Dawngkima khan a hmangaih tak tak chuanin a inveng zawk tur kha nia, keimah hian ka intehkhin ve tlat. Zothansanga'n ka hmangaih che min ti a, midang bulah sawi ve zut zut lo mah se a tak ngeiin a fiah thung. Kan tan chuan chance tam tak a awm na meuh mai a, mahse min nghah theih thu sawi a, kawng dangin a inhre thla leh mai thin. Kei ngei pawhin ka hmangaih tih chu ka pha lo a, mahse sawi chhuak turin ka huaisen tawk lo mai zawk a ni. Mi ten a chanchin an sawi leh tuna ka bul awm hi chu a hrang hlak a, tun thleng hianin sex kan la hmang lo tih Maria-i ka hrilh phei chuan a awi lo hial kha nia. Mahse thu dik tak a ni. A duh chuan min hmanpui thei na meuh mai a, mahse a ti ngai lo. Heng vang te te hian a nia a zunah hian ka uai ngheh deuh deuh ni. Hotel lian tak neiin sumdawng mi nia hmeichhe tam tak a zun an uai bawk a. Mahse, hna thil tih loah chuan tumah hun hmanpui a nei ngai lo a, a nun hi kei ngei pawn a inkhar khip tlat a hriatna ka nei a. Mahse, enge pawi Zothansanga kha a nih chhung chuanin ka duhna a bo chuang lo. Andy inhruai tir dawn nia ti supin tuiin min rawn phuh nghal seng seng a, ka thaw hak mai. Amah nena inbual hi ka duh loh vang em em pawh ni loin shower hnuaiah thawmhnaw inbel loin kan awm dun a. A taksa sek phiar fat a, tui bawl chek chek te, a sam hnawng chap a, tui far fep fep in a, a bek leh hmai vel a rawn zawh thla te. Amah hrim hrim hianin ka thawk hi a ti buaiin ngaihtuahna tha lo hi min neih tir phah zel a, a hmeichhia zawkin chutiang ngaihtuahna ka nei chu ka duh teuh si lo. Jerome mitthi inah ania, zuitu ka mamawh lo ania, Murray leh ka nu pawn awm ve dawn a, hlauthawng lutukin ka ti nghal ruai a, kha thil thlen atang khanin zuitu hi ka nei leh reng tawh a, Kei pawn ka hnial hran tawh bik lo, ka chhuak khat bawk a mahse tun chu kan classmate hlui ho te ka hmuh ngei an ngai dawn a, chuan ka nu pawh tiamin Dawngkima khan khatiang thil kha a ti tih a hre lo a, ka nu lah inkal ngei ngei turin min rawn tur ve sek a, sawi chhuah kher ka tum hran lo, tunah phei chuan sawi a tangkai tawh lo bawk a. Vanneih thlak takin Jerome-a'n khami nia mi in video an lo lak ho kha a tih bo tir nghal vek a, engtin nge tih chu ka hre lo, mahse IG, FB a dangah te pawh thil hi darh chak tawh a, tlem a tlemah kei pawh ka mual pho vek tep. Chris-a erawhin a delete duh chak lo a, a nghal ve chiang a nia, mahse a chungah hian ka lawm hliah hliah tih bak hi sawi tur ka hre lo. I la dam loh hi buaina tawk leh ta la a ti leh sup a, ka ner nang mai. Khawi lama mi pawimawh ber awm ang zia zang hianin buaina ka tawh chhan chu keimah thiam loh hi a ni reng thin sia. Ka dam dam lutuk ka ni, ka ban chiah lawmna, ka lu leh ka taksa dang chu a dam vek ka ti ta chiam a, ka sawi dik reng bawk a. Baby, i thil sawi awmzia chu nui suk a tiin min rawn din hnaih nghal hrawt a, ka hnung lam atanga ka kawng zawna min do nghal run tu pawh chu haider rual a ni lo. A kut lian leh hlai zet chuanin ka hnung lam atang ka taksa hma lam chu a rawn zut phei a, ka phu zawk leh nghal. Hey! Stop! Stop ka tih chu khatiang zawng khanin ka sawi lo ania, hlauthawng lutuk chuan ka ti ta chul a, a aw rawl lian leh thum zet chuan a rawn nui chhuak nghal hawk hawk a, kei ve chu nghate rep ang kerin ka ngawi kar mai. Zothansang! Hlauthawng lutuk chuanin ka ti ta chul a, ka dul zawnah a kut hlai zet chuan a rawn vuan bet run a, pakhatin ka hnute chu a rawn khuap leh vek tawh. Baby ka khawih che ngai lawm, ka bual dawn che chuanin ka khawih ngei che ngai. Chuan i taksa dang a nat lo thu kha i sawi bawkin ka hria. A taksa si thlawpa min pawt hnung dawtin ka lu chuan a awm sek phiar fat ah chuan ka ngheng dat a, ka dar a nat ringin ka chhing sawk a mahse engmah na awm lo. Jerome kal chhuah ka ngai ka ti chu ka dul zawn a kut phah hlai zet chu a sawn thla a, ka zu vuan ve nain ka duh angin tha ka pe na thei lo bawk nen ka ban nat hma pawh a tha kha ka hneh loh tehlul nen tunah phei chuanin a Sawi lo zawk teh ang. Baby ka hria, inbual zawh vat pawh a ngai tihna. Ka beng bulah chuan a rawn ti leh sup a, ka panty chhungah a zen lut nghal der a nih chu. Ip chawiin ka thaw chhuak nghal hak a, ka hmangaih che. A aw thum leh kul ruih chuan a rawn ti leh sup a, a lamah min kuai her in a mitmeng dam ruih chu hmuh nuam mah mah bawk a. Ka hmangaih tih sawi ve chakna chuan min tur ut ut a, sawi tuma ka ang zauh chu ka hmuiah a rawn fawp nghal tawn tawn a, kei pawn ka chhang let nghal vat. Ka hnung lam atanga a kut rawn rawn lutin ka mawng chu a rawn cham tawk a, ka rak that mai. A ni nui hawk thung a. Engtik nge a tak ram kan thlen ve ang le? Nui suk pah chuan a rawn ti dam leh ruih a, ka ner nang mai. Hei hi ka hmangaih chhan pakhat kha ka ti lo thei lo. Min ngaichangin ka inpeih hun hi a nghak a, mipa dik tak ka ti ve tlat. Tun maiah pawh khan a tak tak tih tum se chuanin ka hnial thei dawn lo tih hi kei pawn ka chiang lutuk tlat, mahse a ti miah lo. Jerome, buaina ka thlen tawh miah lo ang che, khawngaih mittui tlain Andy chu lo kal tir ve suh aw, please, kal lamah min drop tawp se chuanin ka haw leh dawnah ka khaw leh thei tho a, umm khawngaihin a kamis a kilh mawlh mawlh lai chu a hma ka ding at a, dak deuh haw chuanin ka melh vah bawk a. Tie ti supin min rawn melh nghal vut a, dressing table pawh dawh chu pawt hawngin a tie dum dak hlarh invial chu ka la chhuak a. A kamis maroon blue nen a inhmeh in a lang pah over hi ni tawp mai. Ka ban ka phar kan theih loh vangin amah chuan a awrh leh nghal mawlh mawlh a, ka thusawi chhana kha nghakin ka melh reng thung a. Tunge mitthi chu? Ka mitah tak rawn melh chhuk runin a ti leh sup a, ka chil ka hak nghal bawrh bawrh. Dawngkima tih ka la sawi lang reng reng lo, sawi tai la ka la phal angem? Nge a thinrim ang? Khami tuk khan damdawiinah Dawngkima kha admit a nia, a ban ruh tliak vang leh nak ruh auh vang mara in a tih chuanin ka meng kawk a nih kha, mahse ka khawngaih lo, ka ngei kha ni tawp mai. Chris-an a khawihna a ni tih ka ring a, Jerome-an a naute hruai tir khan engtin nge an tih chu ka hre tawh bik lo, mahse damdawiinah an thawn erawh kha chu ka thaw huai mai. Jerome a thin thawk nat zia ka hria a, engmah ka zawt duh lo kha nia. Mahse thla khat a pel awr a, a boral takah chuan ka khawngaih leh deuh reuh sia. Min fawp phawt la, kan ngawih dun vang vang hnu chuan a rawn ti leh sup a, ka melh haw mai. Baby, i duh loh chuanin Fitei nen hianin i ninghak thei tho ania, tih leh kalsawm na tum chu a kamis banah ka pawt ding nghal chawt. Nui sukin a rawn inher a, ngeiawm lek lek hian a rawn khi nghal suk a nih chu. Lo kun la, Ka ka ban ka phar thei lo tih chu i hriat ve reng kha ka ti hlak a, thu awih deuh chuan a rawn kun ve nghal mai a, ka hmai zawna rawn kun hniamin ka mit takah chuan a mitmeng thim ruih nen chuanin min rawn melh nghal run a, ka lai leh tlat pek a, hnai se sawtah min melh tawh chuanin ka thinphu leh thawk dan zawng zawng hi a ti danglam leh vek zel miau a. Mi chhing rawh ka ti vat. Baby, nui suk chuan a rawn ti a, a men kur chuan ka che thei lo, min ai kaih tlat leh tawh a. Awle, awle, ka bialnu te tak te hi tleirawl mai a la ni tih hi ka lo theihnghilh hman alawm le, ti supin a mit chu chhing ve leh mai bawk a, ka thaw huai thei nia. Pen hnai hretin a hmel pa leh tha zet chu ka en vang vang a, sawisel tur reng hi awm lo, a mit hmul buk chhap te, a hnar ngul lian leh nalh zet te, A ka reh mawi zet chuanin a ti pa hliah hliah a, a biang hmul ṭo deuh hlek chuanin a kum a naupang tawh lo tih chu a ti chiang viau bawk a, a hmai chu ka tawk de de a, ka thiam dan tawk chuanin ka fawp ve ta tan tan a, rum hrawkin ka kawngah chuan a rawn zen lut a, min pawt hnai salin duhthaw zet chuan min fawp nghal ngawng ngawng a, nui hakin ka chhang let nghal zat, bul ka ṭan ve hi chuan a duhkhawp lo thei lutuk hi ka nuih hi a za zawk ṭhin. Dawngkima khania boral chu ka ti sap a, a coat ha tur chu a chawl dat a, a thusawi tur ngaichangin ka inhum ruh hrep ringawt a. Ka lang le, ka rualin kal la ka job ang chenga i haw dawnah Andy chu i khawl dawn nia, Dave chu ka bulah awm dawn tih hria la ti supin min melh nghal ngur a. A hmelah a thinrim nge rim lo tih chu ka hre thei hauh lo bawk. Baby ti supin ka ding ngawi reng chu min rawn melh leh zawk a, ka bu nghat a hmuh chuan a nui leh nghal suk. Tinge David emaw a phirpui pa kha a inhruai tir lo a, motor a thu ran chuanin a lam chu ka hawi vat a, dik tak chuan amah hian motor hi a khalh mai mai khat khawp a, eng emaw kan chhuah dun tih loh ah chuanin hna a kal phei chuan aman a khalh ngai miah lo zawk a nia. I thinrim ami? Min chhan loh takah chuanin ka ti leh sap a, ka kalna tur hi a lawm lo anih hi ka ring rum rum, ka hrilh loh chuan a hriat leh hunah a thinrim ka hlau zawk tlat. Ih, englo thil thleng vel vang khan ka nu in engmah la hre ve bawk si lo a, chuan kal turin min rawn ti ve tlat bawk nen. Mirei pawn a hun hnuhnungah chuan thlah liam ve duh a, chu bakah ka ka tih lai chuan, Hey baby, ka hrethiam alawm, a tha em? Min hlau hmel leh inthlahrung takin min be thin suh ka tih kha, buaina a awm chuan min hrilh vat rawh aw. Ka lam rawn hawiin a ti sup a, ka thaw hak mai. Khatianga a ngawi ngul ka hmuh hi chuanin hlauhna hian ka taksa hi a rawn cham er er thin miau a. I, ani chuan i thinrim lo maw? Melha chuan ka ti leh sap a, nui sukin lu bu nghut a. Duh ai chuan a hnuk a chat hma deuh, ka kut ngeiah thi se ka tih zia hi i hria em? A rawn ti hmuk a, ka hawi dawr mai. Mahse min en loin hma lam chu a melh ngur a, enge hnuk chat hma tih kha awmzia? Ka thinphu chu a rawn rang nghal dawt dawt a. I, i fiamthu tiraw? Ka ti bah nak a, tunah khan ama thah tih sawi chiah lo mahse mi pangngai tan chuan a hriat thiam loh tur a awm lo. Min chhan dan tur ngaihtuahin ka melh ngawt ngawt a, ka rin dan hi ni lo hram teh se. Nope, baby, mahse khatiang mitmeng khan min en suh. Ka tiam che kha, ka hotel atang nungdamin a chhuak ang tih kha. Mahse a hnu lam ka sawi tel lo, a dik tiraw? Nui sukin ti mahse a mitmeng erawh chu a nui hauh lo. A thim dur khup thung a nih chu. Ai, i tha ni lo ang. A dik em? I, i that lo ang. I ti ni lo. Chutiang mi ni lo tih ka hria. I ni lo ang, ka ti leh nawk nawk thin a. A fel zawk zawkin mipa zaidam leh khawngaihna, ngaihdamna ngah a ni lo tih ka hria a, mahse, mi nunna la duh tur khawpa sual chu ni lo ang. Aw baby, ka thah tih ka sawi loh kha. Mahse ka kutah erawh a thi lo chu a van nei. Ka ta tih hre rengin khatiang thil kha i chunga tia i thiam bik lo tih chu hre tho mai la. Khatianga a ti kha ka lawm reng reng lo. Hahdam rawh, a thihna khan ka inrawlh lo. Mi rawn melh chuanin a rawn ti sup a, a mitmeng chu ka en vang vang a, ka thaw chhuak hak mai. Dawt a sawi lo. A hmun chu kan thleng a, Maria-in ka nu nen an thlen tawh thu chu a rawn sawi tawh bawk a, ka zak lutuk tur chu zia viau. Tun hi mitthi in ka vawi khat kalna tur a nia, ka zak ve viau. Mahse ka nu vangin kal lo thei ka ni si lo a, kan inah a lo va leng lut zing tawh bawk nen Jerome-a tlan liam chu ka thlir reng a, tunah chuan keimah pawh hi ka in adjust ve hret hret tawh a, ka nun dan pawh ka hmang pangai tan viau tawh a, ka dar ruh a ruka an cherna chu a zawng raih raih a. Awm rei pawh ka tum hran lo. Kan school group atang khan kal tur chu an awm ve nuk a, hmel hlui ka hmu nual dawn a nih chu. Ruatdika pawh a tel ve ngei ka ring a, mahse inhmu fuh loh hram kan tum aniang chu. Ui, ka nu engmah ka la hrilh lo a, i lo kal ve kher chu ka duh vak lo a, i laka a chet dan kha kei ngei pawn mawi ka ti lo. Mahse kei chuanin thlah liam ve hram hi ka duh sia, min hrethiam ang tiraw? Mary chuan a rawn ti vat a, ruang bulah pawh kan thu lo. Ka nu kal hrang a, kei leh Mary kan inkawp thung a, nui var var in ka hriatthiam thu in ka hrilh a. Thi tawh huat rengin awmzia neih miau lo vangin kei pawn tha taka thlah liam hi ka duh dan a ni ve tho a, Jerome-a pawn min hrethiam a nih ka ring. Chu lo ah, kha thil thlengah khanin ka thiam bik lo tih ka inhria a, sawi vak tur pawh ka hre lo. Mahni thua lo awm chang leh chhungte, nu leh pate thlazar hnuaia khawsa lo ka nihna hi a lang chhuak leh thin a. Ka thinrim leh ka ngaihtuahna a kal thui tawh hi chuanin mak tak hian ka khawsa leh thin a. Kha vang khania Jerome-a'n a report pawh kha ka hlauh. Ka thiam bik lo a, mahse kan inrul tawkah ka ngai tawp bawk a. Hmeichhe fing phakar sum men a meng. Kan haw tur Andy kan nghak chu kan hnung lam atanga rawn titu chu a aw chang pawn ka hai mawlh lo. Ka nu let tawh a ka pu tlawh kawi a duh vangin Murray nen let kan tum ve mek kha ania. Ka rin loh deuhin kan school kha Jerome-a kutah awm tih a lut hlui ho khan an lo hre fur tawh a. Chuan tlem a zawngin Jerome-a nen kan inhnim hnai tih an hre bawk a, chu pawh he ka hma hmeichhia vang vek hian. Hminghlu, mi nunah buai loin i nun kha hmang ve mai mai teh. Murray chuan a rawn ti fak a, hminghlui hmela a huatna hi chu ngaiah ka nei tawh. Chuan kalsan vat ka duh, he nu hi a awm chuanin Ruatdika pawh a awm hla lo khawp ang. Chuan inhmuh fuh palh pawh ka duh lo a, Jerome-an a hriat leh chuanin kan inkar nuam tawh sai a chhiat ka hlau. Oops Maria, i bialpa borala i va tawrh loh hmel si ve. E, in inbreak tawh tak tiraw? Umm, ka rin ang kha ni reng a ni. In nih tan tir pawh khanin ka hre vek alawm. Dawnga te nen kan in close zia pawh i hriat kha. Khati hun chhung pawh khan a kawp che tih hi ka hre daih tawh. Ah, eng pawh ni se, Dawnga pawh a zahawm e. A dara a sam chu hnung lamah hui thak chuan a rawn ti a, Murray kut hum ruh chu ka hmu reng. Ngawi tawh rawh, buaina kan duh lo a nia. A hma ang khan ka dawh leh che i ring a nih chuanin maw? I ti sual khawp ang, ka ti ve fak a. Hotel-a min ben tum a, ka dawh mai mai ang kha chuan ka dawh tawh hauh lo ang. Khatah kha chuan Ruatdika rilru tina saktu ka ni a, ka inthiam loin ben kha ka phu ka ti a, mahse tun tum chu a ni tawh lo. Aw, eng nge pawi? I bial pakawp hausa zet hmangin Ruatdika school i chhuhsak a, a rilru i tinat kha a tawk i ti ve em em lo mi? a rawn ti leh kher a. Enteh hminghlu, kha thilah khan inzawmna ka nei lo, ka tanpui zawk asin ka ti hap. Aw, tanpui maw? Engtin? Lera sang, kha i rilru phakar zet kha ka hriat loh hi i ring reng reng em ni? a rawn ti fiak thawt a. Tinge a chhe zawng hianin an ngaih tlat le? Midang hre ve ho pawn an ngai tho ang. Jerome-a'n ka hminga thlak ka duh loh chuanin Chhia-a hotel sak nan hman kha tuma inthiam lo takin ka pawm ve hram kha nia. Mahse ka duh ang vang leh ruat dika ka huat vangah an ngai tlat a nih chu. Mahni thawh chhuah lo leh a thlawhna thil neih tawp hi ka chapo ve na hian a rilrem zawng a ni tlat lo a. Hminghlu a tawk rawn titu chu ka mi hmuh hreh ber a ni, a lakah hian ka inthiam thei lo bawk. Ruatdik, tinge, tinge i chunga tiang a tih hnu pawh hian i la hum tlat a? Hminghlui mit sen rawm chu a hlauhawm lek lek. Kan bulah Ruatdika chu a rawn thleng chawp chilh nghal mai a, min en tih ka hria mahse ka en duh lo lui tlat thung a. Eng mit mengin nge min en tih pawh ka hre hauh lo.